mi patam tak chuan kan ko pui then hena thil thatak pek hi nuam kan ti thina than khat chuan do ga mi ni lem lo an ma ni siam ngei pek du an om bok thin mi pakhat teri an ti po hian abial nu ana hena hianin gift special tak mai pek adwa ani po hian do ga mi lei ai chuan ama siam ngei mai pek aduni angai nom lai chu anai hian thil don hi enge ni chi a khelok lo hi ni teri chuan thri pe a ma se kum khat le chan ve hnuah chi enge chhunga chuan om anai hian a khave chu ni an pan hi hian kum khat don chuang anom dun ve to a teri hian kum khat chhung zet mai anom dun chu alom hle maya alom nan thil pek pek atum ta kan soi thuak to ang kha teri hi kul them thiam takani wangin thinga tanga ama siam ngei mai thri chu pek atum ta ti chuan din ai tu kan khoi chuka an anniversary thil pek chu peta anai chu alom hle maya athu pek chu amoi em wang ni lavin atana siam leu leu ani wang zokin ma se khiat lo chu chunga chuan engamota ka om ti hi ni a hun lo thlen ma chu anai hian a khiang ti a hlom hle bok teri hian thil pek a hlut na khiat chu lok lo tu ang chi hi lom thin hle maya anai la chuan ni tin mai thri chu a ozia mai sia a thurok chu a hun mai na khiang ti a hlau thin khop maya anai na thona bula hian thir veng oma abula chuan abial pai na mangai zele a thipek chungchang te ro soi ve fo thina thir deng pa chuan khoi moi thri chu lo en chiang ve chin te ang atianga a chunga thirom chu lo hai chu sak palang ti hlau thin khop mai tum khat po trip nei tu ngan pan hi hian zin chuak dona thona thongai wangin airport a chuan an lo cheka abial nu thri chunga thirom chu an man chuang ti hlau khop maya ma se van ni thak takin an man chuak lo le lo boka ni lo se chu a hun ma in airport a chuan in nei puya asom mai angai don sia kum khat le chan veliam ta december sang ni la som tong ko ni chuan teri le anai chu northern scotland a hun pakhata hiking nei in ankal duna chu hun chu kalan chak na le an lo hisap fo thina ni boka chu mi hun an thlen chuan thirok chu hailan hun ta teri chuan anai chu a thri da thaturin dia makti deuh tak chung chuan a han la thla teri chuan a chang na lai chu chem te na han honga a chunga chuan in hual na jung bun alo om reng maya anai na khiat chuan makati hle maya kum khat le chan ve chung en ma khoi da vin ni tin alo or thina ti chuan in nei puya a som na po chu a chang ta nga la ni terian abial nu anai a surprise dan hi a sial khop maya anai phei chuan khovela mei chewa nei ber ni in kain khria ti hiar ani ikop pui kha khovela mi van nei ber anga ain khria theina turin sum tam taki se na ngai lawa atana thileng po iti kha atan chuan a hlu ani